Thlir tute chibai leh vek ule hei Taitea hi fans family hrim hrim ah chuan a len chu lian tho a amaherawhchu ih lo lian lo pawh ni se tiang ih hmeichhe thu dawn in a nih chu a awm chhun ah te chuan nghet ngawt ang chutiang tur chi chu a nia ama mizia atang pawn ni se fans te pawh hian in an enge an zuia te mizia hi an kaina chen hi a awm a ni tiang chuan Taite hi a at chilh laklawh leh a luh chilh laklawh te tan chuan chhuah leh a harsa ngawt ang chutiang mi chu a nih avangin fans te pawh hi amah hian an bet nghet in hei a duh a te pawh hianin va duh satliah ni lo duh ngawih ngawih ang chi khan ih an awm thin niin a lang. Chutiang chu a ni a tichuan hei nizanah khan Champhai lamah concert an nei a chutah a fans te au atang hian inhriat thiam theih mai ka ring a fans hmeichhe pakhat hi chu a rawn au nasa khawp mai a ih a zai lai pawh khanin min ngaihsak lo te va tia khatiang khanin amah a beiseina kha va nei lian em em mai a ni chutiang chu. Fans te awm dan a nia he hmeichhe awm dan hian a fans te feelings tur chu engemaw chenah chuanin a sawi fiah tha viau in ka hria an zai chheh vel chu en ila tunah hian thlir ila chuan kan thlir pahin a tul angin kan comment dawn nia. Sorry. Aw. Chuan hei zan hian rawn kal khawm pui mi dang lo tak tak te kan ni a. A then chu naupang te te te. A then nula tlang. A pui khawp mai a aw rawl tawp an aw rawl tawp tawp in an au lawng lawng mai a. Hei an feelings tur hi enge ka va hriat thiam pui phah lo zawk in ka ring a. A chhan chu an au dan em em a hi chuh helh au ti mai ang chutiang chu a awm a ni hei thil tlem te a lo awm ta a kan indaih loh deuh thil a awm ta a chu chu kan la dawn ta a ni mi tam takin lak kan tum ta a chutah chuanin kan inchuh ta a kan innek naw naw hlawm ta a chuta chuh helh lutuk a kan va kalna feelings ang kha helaia a fans te hian an nei in ka hria Taite hi awm teuh thei se duh awm a amah hi amaherawh chu pakhat chauh a ni si a chuvangin helaia a fans te pawh hi an dem awm lo an chuh helh aw hi a dem awm reng reng lo a chhan chu champhai hian engtik angin kal leh ang tih pawh a hriat lo va tin kal leh pawh ni se tun ang boruak hi. an nei zel ang em? Tin, lo nei zel pawh ni se, a fans tuna a fans te a hi an kal thei tawh kher ang em? Umm, khang zawng zawng te kha han chhut pui chuan an demawm lutuk lem lo mahni ina ral khat atanga lo duh ve ngawih ngawih, an hlasak leh an awm dan zawng zawng pawh lo feel ve ngawih ngawih ina a taka hmuhna chance an han nei a, amah va daina chance khami rawn awm ve te a kha. Chan chan loh palh kha a hlauhawm em bawk a ni, ka dem hran lo ve. Pa te, au a then nu leh pa te, kum upa lampang deuh te pawh kan ni a. In zafaiin ka hmangaih vek che u a ni. Aw. Chuvangin hmangaih hmangaih ngaw. Umm a zai kar a taite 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 tih a ih eng nge aw rawl thei pa tawp a rawn chhuak kha eng nge va ngen lawm va ngen lawm lawm va au lawm lawm a kha ka rilru ti thui khawp mai eng nge a feelings tur kha ka va ngaihtuah pui hian he nu hi taite hian vawi khat tal kuah se ka chak. Chuan han kuah chiah sela a feelings awm dan tur a kha maw kha tak kha ni ka hriat chak em em amaherawh chu a kuah ta lo niin ka hria a ka uipui khawp mai taite pawh ni se henu pawh hi ni se tin mipui hmaah mipui zawng zawng hmaah hian kuah ngei ta se a thlirtu lam pawhin. Kan feel pui vawng vawng thei ang. Chutiang khawp chuanin he nu hi ka duhsak a ni. Aw. Aw ka tah pawh khan a rawn nih chiah kha a fair lo e an tih kha a feelings he nu feelings tura hi ka ngaihtuah hianin ka khawngaih rual rualin a lawmawm ka ti a va duh ngawih ngawih si mahse va pan ngam chiah si lo ang type kha aw ka ti ang type kha eee kai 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 hma han la ngam sela he nu hianin va kuah ve chawt se ka va han duh pui tak. A va reh rei ta ve beidawng ta deuh emaw ni le aw rawn rik leh chu hun viau tawh a ni. Le hei ih zirmi te chuanin everything is music an lo ti a ni hei thil zawng zawng hi rimawi a ni te an lo ti a tin rilo reh thiap pawh ngei pawh hi rimawi a ni te pawh an lo ti a ngaihtuahna hetia va ngaihtuahna mai atang chuan a awm ang loh na chen a awmin ka hria amaherawh chu enge thuk taka zu zir a a nihna tak zu hmuh chian kha chuanin a kha a lo ni ve thei reng mai a ni chuan tunah pawh hianin Taitea zai hi sawi angin music video lo ni ta se. Ama zai chauhah hian a tawp dawn a, chu chu a uiawm ka ti a, ama zai chauhah chuanin eng nge a lehlama feelings kan neih tur ang chi kha a hausa tawk lo maithei, midang hrim hrim zai pawh hi a ni, amaherawhchu mipui hma an rawn ding ta a, mipui boruak a lo awm tel ta a, chutah tak chuan anmahni kha thiam takin an rawn zai a. Ami an rawn zai piah lamah khanin a mipui boruak te a mipui au thawm te khatiang zawng zawng khanin a zaiah khanin feelings dang kha min siam sak ta thin a ni. Chu chu hetah pawh hian a rawn lang chiang hlein ka hria a, a zai kar lakah khanin Taite tia rawn au thawm leh thin te, tin amah an lawm vang te leh a hla thu an feel lut avang te a thluk zawng zawng khami an feel lut avanga a rawn au dur dur kha a awm ta thin a ni. Chu chuanin hetah an zai mai piah lama feelings kha min siam sak ta thin a, chu chu nia mipui hmaa an zai hi ka ngaihthlah duh bik thin na chhan chu amaherawhchu a hmuna kal hi chuan kei chu ih a boruak hi ka zo lo deuh hlek thin a mipui boruak hi a hahthlak ka ti a mahse heta t v atang te phone atang te a lo en hi chuan khang zawng zawng khanin feelings a kha min lo siam ve hetah hian a mipui ang dinhmunah te khan kan va din ve na chen a awm a tin a boruak hrim hrim ah khanin ih current minus leh plus kan han indai tir a trek chak chak ang kha a kha awm ta a ni mipui leh anmahni a trek awm ang kha kan lo hmuhna khanin. Keimahni kha min lo ti trek ve ta a ni. Chu chu nia communication hi a ril lutuk a, sawi fiah vek sen pawh a ni lo. A kha tui dawn duh tawk phawt ang kal leh ang. Va han pawi tak aw hmuh chhung hmuh hun chhung an nei rei lo teh lul nen lei pin a la lian zui a. Umm a boruak hi chu an nei tih hi chu tu pawn kan hria a sawi ngai lo mahse kan sawi ve hrim hrim a nih chu tichuan a mak ka ti em em na chu hei concert ah chuanin mipui te hian kan rilru ah pawh hianin va lam luih luih tur leh enge khatianga ih hla hawt deuh hlek leh tlem a rawk lampang deuh te an rawn sa ang a tichuanin hlim hlawp deuh a kan awm tur a ngaihna hi rilru ah hian a lo awm thin a ni mahse mak deuh chu Taite te R S a te B K a te ho te hei kan icon ho hi heng ho hi chuanin hla kul vek pawh sa dawn mahse mipui tam deuh an kal tho ang an hne awm an hawt lo si boruak lo lutuk khatiang chi a sawi kha a awm ngai lo reng reng chu chu a mak ka tihna em em a nia amahni hianin hei hip na hi nei emaw chu tih theih tawp tur hi a ni ih a chang chuanin eng nge anmahni ah hianin thil danglam deuh mai rau danglam deuh te hi an nei a mawni aw tihna chen hi ka nei thin hei tunah her thuli tih te pawh an rawn sa ta a her thuli tih chu a lo hawt deuh hlek ta a mahse hmangaih hmangaih han tih ang chi te kha chu a hawt leh chuang miah lo a han lampui dual dual tur chi kha a ni lem chuang miah lo chuti rual erawh chuan khatiang hla hlir pawh kha sa dawn mahse hla kul hlir pawh kha sa dawn mahse mipui te kha an concert naah hian an kal teuh teuh zel tho ang. A sang a sang tel an kal zel tho ang khawpuiah chuan chu chu an mak em em na a ni a anmahni ah hian thir hip thei ni si lo mihring hip thei hi a awm a niang a eng pawh ni se an che tla thlir a nuam em em a thlir leh zel tur te pawh a rawn awm zel ta se la a lawmawm awm e.